ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tu mang nam sipai chambangte ajak tu zo chu puipa bung rukna rova an man kum sa kha zakwa somriat panga kum hian bule bal an thar tha em maya so thing lan nga masalong khwa lui bula an so thing chu an thiar tuk tuk maya pang le bom po adu apiangin in lo in an phur pui boka an so thing hi marasia mazon pakhatin akhar du ti an shia rova chuan anaute panga nen long panga an hayara akhat tleka so thing phurin marasia an pana an so thing chu marasia chuan mazonin alo khar sak veka an him hle ni a hote zinga upa ber chu an so thing hral chu a koltira hotel pakhata an thleng khoma a hote zinga then kha chuan kapu khwa lumsia beer te inila kan so thing la kan thral thasia an tia rova chuan ni a tunge minzui don beer chu kan vale ange atia an chuak ta hetia bazara an han te kwal vel hi bangladesh police in rova chu an run man tamaya an hotupa police officer chuan pistolin atina thana lama an hruai ta nang hi mizo army niem ti in an han zot tran ta rova chuan so thing hral kan lo kala solai mazon so vazot mai ro boina engma kan siam lo a han tia Bangladesh sipai officer la chuan mizo army ani le ni lo azot sek sek maya rova chuan a chang du talova chutia rova police in an man ta chu rova hruai chua a sipai chuan a thlenna hotel avapan vata an hotupa an man chanjin chu avashila khai chu ti chu kan jinga pakhat bengal tong thiam perin lo en thlase adang chu zan in la lain kan ho chho turani kan second in command pulal thianga han hril vat turani kan hotupa chhuwa theidan kan ngei tu angai ni an tia long pakhat chu an hayara masalong an pan ta char chara masalong chu jing lama an thleng chowa an kem lam an pan ta zar zara an hotupa Bangladesh police in an man thu an hun sei chuan mizo army ho chu an ngui roi maya tinge kan tiang tian ngei tu ta a ma fe khan an hotupa rova khan Bangladesh Rifles uniform ang chia kha alo thui tir lok to mamo hun alo om theini alo ti thina lal thiang chuan ti dan ka hreta Bangladesh Rifles uniform kha engzat nge kan nei kha a han tia an han da chuaka an han chiara mi som hak dai an lo neya lal thiang chuan tha kan jinga mi rodonga pang hnam hi bengali tong an mani bengali angin a thiama bengali sikula pol red thleng azir le ngala ani hi Bangladesh Rifles belthum in thuamin a omanga midang pakwa chu sipeilungu ma in tangang vai ang deuh han in thlang chuak teu a han tia an nei deuh thu loma mi pakwa chu an han thlang chuaka Bangladesh Rifles uniform an harin bel chu an nui dar dara khai Bangladesh Rifles inang tak tak lom le rodonga korbana han belthum han siam sakra u a han tia chuta rodonga chuan uniform han hak zo chuan bengali tongin thu a han peder vela an nui dar dara chuta lal thianga chuan in uniform nen in ring ro ule mi pakwa khan rifle keng thau ula rodongan carbine keng sela in thiam ang angin kan hotupa chu zuk chan chu atum ro in ron khom zelanga fing takin zuk cheng chu a han tia azan chuan long an hayara marasia an pan ta jingdar som vela marasia an thlenga an thian pa hotel a thleng chu an vazonga a thlenna room kong kharan a ron hon chuan a phok na samaya Bangladesh Rifles som lai an lo om si ma se han chianga a thian te vek lo ni in anu ya zan samaya intiziang hetiang in ron inform trup mai a han tia rodonga chuan ele kan hotupa kan chan chuak don mi pahnih in speedboat lo vaman ula luikama a om dul kha kan local vele kal ngal thei turin lo in peng chu khaile khoya mo kan hotupa chun da in throi ro le han tia hotela lo om hi lel rema ania ani chuan nimin kha chuan thana lokapa a oma ta chuan vanilla thang atia mizo army Bangladesh Rifles thuama in thuam pariat the tho chu thana lama an vakal ta
lokapa chuan an hotupa chu alo om ngeya chawn lo pe a alo ei mek a thana oc chu rodonga chuan khawng takin salute a han pe a bengal atong nal zai main kapu imi man hi kan captain in thu azot fia duwa kan ron throi don a han tia oc chuan chu ti main ka pe chuak theilo lekha te in ron kengem tin a han zota rodonga chuan oc sai kan captain pa chu pathin chetak ania hemi tang hi min throi tir lo chuan alo kalanga in buai mai mayang I du le nangma local velah in bedonia a han tia oc chu ngoi vung funga ole ka local veang khoyang in captain chu om atia rodanga chuan speedboat a kan si budan len an om atia lokapatang chuan rova chu a han lak chhuah tira handcuff bun tir an han tum chuan rodonga chuan oc sai bun tir angai lovang atlan chuan kan kap mai don a lom atia handcuff bun lo chuan lui kama speedboat lam chu an pan ta a rova chuan chung Bangladesh rifles ho chu a han en chianga anaute ho vek an lo nia anui azalut tuka anui kya maya Bangladesh police oc chuan enga tinge nui engber nge nui za thakom ativin hlur maya speedboat pakhat bula chuan Bangladesh rifles pahnih an lo oma chulam chu an pan ta a speedboat chung an han lut chu longpu pahnih speedboat khaltu te an lo thurana police oc le a three try pahnih te chu an phuar hlawma longkil khata an da a long chu masalong lama a chak theng berin an kaltir ta a rova chuan naute u in thil ron ti dan chu a ro pui hle mai in tinge hetiang te ngei to na chang in hriat han tia rodonga chuan pulal thiang ngei to chuan hi mana nangman Bangladesh rifles uniform I thui tir khan tangkai na ala nei mana hetih kha a han tia rova chuan ani takmo hei alo tangkai hle mai a atia rova chuan Bangladesh police oc chu ava pan hnaya abula ava thua min tha thiam meila mizo army kan nia Bangladesh laka engpoima kan soilova kan hobok lo chewa India lak atanga indan tumin kan be mek ania Bangladesh sarkar laka engpoima kan tilo tuna kan throin chan cheu chu masalong lamte tin emo in thrilin Bangladesh rifles ten min lo chang theya ani lo point sipai hnena te I report in anin speedboat in min ron theya chumi laka in ven nan kan throi cheu ani masalong kan thlen huna kan chhuah le meng cheu engma hlau thong su nauteu heng police ho in phuar te hi felsak toro tihian om ve mai ro se atia Bangladesh police oc le anaute pahnih te phuara chu an phelta Bangladesh rifles emo an ti tela mizo an army an lo ni si an thil hein tong tur po hrelovin an hoi vak maya masalong an han thleng chu an thohuaya an long man te pe in an kem lam an panta police oc le a three try pahnih po an chua he speedboat a hian hong le mai ro an tia rovale anaute hovin an kem an ron thlen chuan an lom dar hle ni rodonga bengali tong lo thiam je po an soinak taka an hotupa an chan chhuah dan vel an han soi chu an nui na sangei mai police oc pa an bum dan le ama oc pa le a hote pahnih an man dan te masalonga an chhuah le dan te an han soya rodongan bengali tong nal takin a han mang tha khong taka salut a han pek dan ten han zira an him hle maya brigadier rovale a hote helai Sazek tlang a om ho hian kumtin lo nein bule bal so thing te an than hnem thei hle thina so thing manla an tangkai pui Bangladesh poisa po an khol hnem hle to ni rovahi Bangladesh police in an man hnu tang khan Rangamati le Chittagong te akal khat hle to a ma se Sophie ngai anasi kal le dan angai tu ata khabe mulkwal musulman ang the ang berin alem a han siam tira musulman lukhum le kornghong nei lo nen in chain longin marasia an pan le ta anaute pahnih a hruaya pistol an pai ru thau boka marasia tangin launchin Rangamati an kal le a chuta relin Chittagong an thleng le ta a an hotel thlenna thina an thleng le a atuka chuan in chain al zei zoin Sophie te in lam an pan le ta a ral khata an kal lai chu Sophie na lo hmuwa aron aw hluta Mr Rova in local ani mo lo chhoro alo ti chula Sophie te na chuan nile ngin an lenga Sophie chuan Rova chu akwa hleu reng maya Rova naute pahnih chuan kapu
bazara kan vatei kwalang chu tikhan luin kom ro u nui tat tatin an tia an chhuah san ta a Sophie chuan Mr Rova kan rama kalte ang miang hetia buai reng reng om hi ining vel vem ni Texas state a ranch lian deuh kan neya chu chu kapa in katan ada a tuna ko boy hovin min enkol saka bong longhorn po sangthum chuang kan neya engkim foreman kuta kan da a kumtin bong zangate kan thal thina kan pani in ien kol meang miang Mr Rova kapmangai masak ber le ka du berini min nei mei ro a han tin hap maya Rova chuan Sophie ke point ka duin kapmangai chelom mase kan ramtan kan be me kai Independence Day kan hmu chuan kan lein nei ang chu a han tia Sophie chuan Mr Rova in ramin zalen da in hmu thlem kalong hak don che ni chuan a rei om patia anui varvara Rova po chuan an ngei to vea anui ve ta hokoka nia a rei du fu om te take atia Sophie chuan USA lama thale hi chuan zuk kallok katuma karan stepo zuklo ka duwa le khate min ron thon du chuan hei hi ke address turaniang ti in address te apea Rova le Sophie chu nileng in hlim takin anin koma tlailam chuan Rova po an thlen hotel lama a ho phei ve ta a chitagonga hian Rova le anaw te ho chu ninga lai an chama Rova le Sophie chu ni tin in komin anin du na po alo zual zela Sophie chuan Mr Rova in nei mayang USA kan kalila kan rancha kan ran chu zuk em kol dun mayang ati hau hau reng maya Rovatan po han hial mai chi le han o mai chi ani silo ramtan an beya an chol han chol don se anaw te ho ama ring em tu te han kalsan mai chu ati chi na hre silo Rova chuan mi Sophie kan tan hun tha chu al om ngeyang do thei takini han ngak khot tiang o han tirengota ninga lai chitagong an cham hnu chuan Rova le anaw te chu an hong le ta masalong an lo thlen hian anaw te ho som rual zetin an lo hmuaka Rova naw te ho chuan kapu arang the ang pirin kan kem lama kalangai ni chipui khwa Bangladesh sipai sang khat zet an oma pang ho hne na tanga kan hria dan chuan kan kem be an tumani ome India sarkar in ke ni Mizo army te hi Sazek tlang kan om hi an hria Bangladesh sarkar hne na ke ni ho hi min noi chimit turin an lo ti ni ome ani Bangladesh sarkar po India puina wanga zalena nei ani sia India sarkar ngen na chu hnial ngam chi ani vak silo kan hotupa pulal thianga po boy hle ni ilo khon thana ngak hlel hle ni an tia ti chuan ram hnoya chak takin an kem lam chu an pan ta a kem an han thleng chu lal thianga le Mizo army ho ten an hotupa Rova te lo thleng an hmu chuan an thahuaya lal thianga chuan thian paro kanaw te ho khan engkim an ron hril to che karinga tuna chipui khwa Bangladesh sipai sangkhat velah an oma pang ho hne na tanga kan thu hria danin ke ni Mizo army te hi min nuai chimi an tumani hmela India sarkar in ke ni ho hi min bei turin an ti ani ome tukin jing khan kan sipai pahnih chu heng Bangladesh sipai ho che dan zuk thil thlai turin katira a han tia Rova chuan e that chu chote han eila kan ngei tua tlang chu tia chote han eya chei kham chuan duty a omte ti lo chu an hu khom ta a Rova chuan hetiang ani chuan kan sipai te pang le bom nu pui nei khwa omte an vain cha chho vek ni se rodonga hi Bengali tong thiam ania khotwal mi anga in chain rodonga le mi pakhat zukal ula kan sipai te kha arang theng berin lo chho turin zuk hril ro tin mi somni velin mau zuk pula buang chang RCA kai ngat ron put aniang ron put turaniang mau chang RCA kai ngat ron put turaniang mana kan tiang khan hol zum phun le turani a han tia ti chuan rodonga le mi pakhat chu an chhuk ta a mau putur somni po an chuak ngal boka mau pu ho an lo hon chuan mau chu phelin an han zum le ta zung zunga mau zum lo phun pol an om an boi nak nak viau ni tlailam chuan chipui le pang khothara Mizo army nupui ne omte chun lo thleng chowa an silai hman tur pu ka an thuruk te la chuakin an han cheya en thla lel thiang an atir te po an lo howa sipai zani don chipui khwa an lo thlen bel le thu an ron soya sipai lo om sa po changkhat lai an ni an rin thu te an soi boka
lal thianga le rova chu an han ti duna Bangladesh sipai chu an tam hle mai a ke ni la za som nga vel chu kan ni mai sia tran hle ngai don ni kan kem han tlan chiat san ngut la ani mang si lo vokle ar kan nga na sa mai si kan bu te la tam si an ti duna sipai hian bu zem hal mai te an ching thin ti hriain an bu chu lei khwara chuan changel hna le hna thial hna pha in mun thum lai an da hal mai chi po ni lo tin anin saseng angai thut takin tin an bu her khol chu an thiata anin withdraw na tura an siama chuan an thiar thla an zuk thuk ruta a kai thim hnuah ro donga te thian dun po an lo thleng ve a Bangladesh sipai ho chu naktuk lam hian kan kem be turin an lo thaw chhuah hmel hle mai kan kem omna lai vel hrial chakpa pahnih an hruai ti po thu kan ron hria ni an ron tia Mizo Army ho chu an in ring tara heng Bangladesh sipai ho hi an tam sia kanin zar phar ve de wanga yang section ni vel chu solai kan pia tlanga son vain kul ve ula trench kul po thattakin layang chu atia ma takin zanrian eya section ni chu an pia tlang mel khat vela hla chuan an pheita a trench kul an lai ngal chara zanlam chuan rovale lal thianga chu an ti dun mal mala kan ke ma tanga chi pui khwa kan kalna la kong abel hun mai sia sipai tan la ron kalna na remin kan kem hi olzam te in ron humai don si antinge mon don le antia lal thianga chuan thiam paro chi pui khwa tanga mel ni vel kong khu lo an bush tan aram chang nei ka sia kong chaklama khuan lo chang taila zarwal vel hroin ka hovin kan lo zuk lambunanga nangni chuan mi som thum vel nen kan kem hi lo vengula thang han tia rova chuan ani om take a an chi a in an zam pha in an mi be tum po hi an hnol pha deuh nge yang a thadone zanina chhuanghal thei phe ula chu thakopang zinga sipe an ron move chuan in ambushment lovang atia lel thia chuan kan kal chhuanghal ani mai lom atia pona chuakin huisil han hama an local khom traka Mizo Army za han thlang chuaka thu han soya hei Bangladesh sipai ni ron be an tuma kan lo saku ser nga rot don lo chi pui khwa tanga mel ni mun rem laia khuan kan lo ambush don ani in silai mu nen in ringula grenade po pai vek ro kan chuak nga lang han tia rova chuan ole nau te u hoisen takin zuk che ula silai le amu han hon chawng chu mizo hnam hoisen kan ni kha shreng ula ho tu te thu o yang chu han ti ve a chuan Mizo Army zarwal zet chu an han siama an liam ta a jingkhwa war chuan Mizo Army ho po an in ring thap to a azan khan mi pahnih chi pui khodaya sipei lo zuk en thaturin an da a ni a chuak suar to ti chuan Mizo Army pahnih chi pui khobula an duty tir te khan lo tlana in ring ru sipai an lo kale an ron tia an silai chu an kauta thuap maya nal thianga chuan tuma zam su hoisen takin o tin a ho te chu a fuya relote a Bangladesh sipai ho chu an local ta thwa maya chuta Mizo Army silai chu a puak ta zeya nunglama local an hup chen lo la an tam chung chu LMG le mortarin an saya sipai ho po an rak chel chul maya chuta sipai an ka hlum te silai le amun han la an tol kir san ta sipai thi le hliam an tam sia Bangladesh sipai ho po an buai me an mi hliam le thi te chu chipui lama an thiar thlale a an headquarters lama tangin thu lo thlenga Mizo Army ho chu dar vek tur ti ani bur mai ti chuan Mizo Army kem lampanin an lo thok le ngala an lo tho le ngala heng Bangladesh sipai te hi an local zel lo en thaturin mi an da ten kema an ron report zela Bangladesh sipai tam takan kema tanga mel ni veleka an to ti an ron thlena ta chuan Mizo Army chu an lo in ring ta a sipai silai le amu an lak te chu an in chhop tel zel boka an hotupa brigadier rova chuan tuile silai mu tam tok in chhopula tin thi le hliam kanom chuan tolkirna tura kan siama khan in thiar thazelanga khuta luite kama zola khan in da zel turani chutianga thi le hliam kan omani chuan abi ka hliam le thi boipui turin mi som karwa ngale chungte chu a han ti zunga hemi ni jing lam hian an vok pakhat an tala tlai darli vela choi an pe a
chaw te chu an han in ei chhawk zung zunga chawbel te an han sil fai a chuti lai chuan an kem bul vela chuan mortar a ron puak dum dum tamai chuta silai chitinin Bangladesh sipai ho chuan an ron kap ta Mizo Army point an lo chang ve ngala an in kap na sadun hle ni Sazek ngopui chu silai le bom puak ri in a ngor hem hem mai ni zan khoinin kap ta a jinglam chuan Bangladesh sipai chuan an ron norta nata hle mai a ni a han chuak fel ti chuan an ron charge ta an ron aw na samaya rova chuan LMG le MMG ba ka puak rang te chi kengte khan ya zan ron thlen ma chuan kap suang chu rifleman ho chau kha kap ro u atia rifleman ho chuan an lo kap thoi ranga chuta vai sipai ho chuan an ron bo ta tak taka ya zavela nai an ron thlen chuan le rova chuan fire anti ta le puak rang chi tin reng mai chu arita zai mai a Bangladesh sipai ho chu an rak na sange mai position la ho la in mauzum an bo a an chiao vong mai boka an ho tu te chuan tol kir tur an tia liam te chu a thei an in nuk phea 3 inches le 2 inches mortarin an ron sai reng bok nen Mizo Army lampo thi le hliam an lo ve thwa mai a mi pariat vel hliam an nei lain mi som zet an lo thi boka hetih tlema in ka na an han deuh lai hian an mi thi le hliam te chu an hotupa rova soina an thlang lui te kamzola an la thlat zela hliam ho lo enkol turin ni pahnih an da a an in ral sai ani bera tlai lam darli vel chuan Mizo Army camp chim lama tang chuan bomba pahnih an ron lang hlol mai a an ha hmel hle mai a tungen hotupa an ron tia rova chuan enge ni ta ke ma hi an hotu chu kani e atia bom pa te chuan in kem lam panin Bangladesh sipai tam tak an lo kala kan ron hrilh chaw ani in kap thawm pawh kan hria an hual bet tlatang chu ti kan hlau ani an ron tia heng bomba pahnih te hi an kema an lo kal fuwa heng Mizo Army ho kem atanga chawhma kal vel tur ro tlang bul vela khua bom ho hian an ron dina Mizo Army ho hian an puina te pawh an zuk pui apui te pawh an zuk pui thina bu pawh in du tokin ron phur ro bu chu kan nga mai ti in bu te pon ron phur thina heng te wang te pawh hi aniang bom ho hian Mizo Army ho hi an ngei na hlia sipai local pawh an han report ani rova chuan in ti thange mai hei bu faile voksare phi ak ula kal le to ro phim khur ula sipai hmutir suang cheu atia bu faile voksare akin Mizo Army camp chu an chhuah san le ta a rova chuan sipai pahnih tirin an pia mel khat vela mi somni ada te chu avako tira an lo thlen chuan ti hian ro an han rel ta a hei Bangladesh sipai la an lo thlen bel zel mai sia kan tol chu angai don ta ni hmela mi somni velin kan silai le amu te bu fai le chi bel ti ang reng te hi tuna tang hian khuta hliam le mi thi te kan dana lui te kamzola khan lo thiar thla ula zat thim hnuwa kan tol chuak don nia midang zong chu in position a theuh in ring rengin om ula hei hmelma sipai la in min ron sai ranga rifleman ho chau khan lo kap ve pheu chau ula pok rang ho chuan an lo hnai viau lo chuan kap su atia ti chuan tlangwal somni chuan lui te kam lama an bungrua te chu an thiar ta chara khua thim meu chuan an bu hum leilai khuara an da ti lo chu an thiar fai vek man to ni ti chuan lui te kama chuan then khatin rong an bola an thian te thi phum nan thlan lo lai pol an oma mi somni bungrua thiar tura rovan atir te kha lo chho to ula thlan te lo lain ka thianteho kha lo phum ula rong te lo bol ro zana kan ron tol chuak ve ang atia khua thim ta ti chuan Bangladesh sipai ho chuan an ron kap tan le ta ul maya mortarin an ron vom dum bok nen Mizo Army lam la in an lo kap let ve na samai bok rova chuan a ril ruin chhun lama bom pa pahnin sipai tam takin kem lampanin tam tak kem lampanin an local an ti kha a hrenga chulam pang chu MMG le LMG pathum vel nen lo in ring turin atia hetia na sa takanin ka lai hian chhun lama bom patin an hmu vibe sipai ho khan an ron kap ve ta phut maya ma se rovan MMG le LMG ada te khan an lo sai ve ngal chara silai ri in ngopui chu a khok rum maya very light an kap eng zoi reng boka rova chuan lel thiang hne na chuan kan sipai te hi tol kir turin thil ro ke in MMG nen hnung karon dolang vai sipai ho hian min tam hne sia thi le hliam kanom bel palange a han tia
lel thianga chuan anaute ho chu tolkir turin han thil zung zunga ama a in withdraw na tura an siama chuan an tla thla zung zung maya rova ero chuan mmg invite sipai ho chu a han hol ton vela nasa taka anin ka hnu chuan ani po an tol chhuak ve ta ani po tol chhuak ve ta luite kama zu khlem chuan a sipai te chuan chuan lo eya ani po chuan a han bar ve bol mola tlailam khan an thian te thi pon lo phum fel vek to hetia chuan ei lai po hian silai pok thom chu a re mi lova arina satol tol mai le ngala rova chuan chiat pachiang vai sipai ho chu an mani le an mani anin ka pani chiang mai atia anui hok khoka nal thianga po chuan ani hmel hle mai a ati ve a chaw ten han ei kham chuan luite chu an zo chhota an rit tlang hle mai a thui fen zo hnu chuan tlang an lon chho le ta tlang zol nuam tak an han thlenga cholan rota Bangladesh Army ho silai thomla ari ul reng maya hilai tlang liam lama hian puk alo om thwa maya rova chuan khaile thianteho kan silai kan ket ba khi chu pukai han thuk ruila thang kan hum lai tho ba khi chu idang u o han ti le a puka chuan an silai te chu an thuk ruwa duty te an inda chuta rova chuan kan thlang puka khuan meite chem engula kan dam lo ti hi enkol an ngayang dam lo hliam enkol tu te le duty lo te chu muha dam ula thang atia a then puka an muwa a then tlang zola an mu boka zan khwa in silai ri chu a chawl lova rovale lal thianga chuan ti dun mol mola vai sipai ho chu an mani le an mani anin kap ani chiang mai an tia an nui dun hak khak renga khwa han war chuan silai ri thom po re ta a hnuwa an hriat le danin Bangladesh sipai ho chu an mani le an mani anin kap ta samai chu lo ni che maya chipui lama tanga local le lungsir tlang lama tanga local te chu an lo in sai ton hrik mai lo ni in thi le hliam pon nga ton ve hle ni turani helicopter in hliam le thi ho chu ni le ni la thiar ani tlailam dar thum vel ani ang ti chuan Mizo Army pakhat chuan khua kan thlir te ang ti in telescope nen thingkunga alona telescope chuan han thlir chu a phuna samaya an hnu chu sipain an ron thui zel mai lo ni in an tam hle mai le ngala thingkung atang chuan a chhuk vata an hotupa rova chu a han thrila rova chuan a hote chu han ko khoma heile sipain kan hnuan ron thuia kanin saseng le angai don ani kan mi hliam te kha zon ula Sazek tlang hi marlam pan in kan zong advance mi som thum vel kal ula dam lo zon hovin zuenga midang zong chuan hnung kan non dolang ramchin chang hredewin hma hroi ula khothlang tuipui kanin Mizorama lu kan tum don ani tin puklama kan hnu te kha tire vek ula kan silai thuruk te kha vai sipai ho hian an lom hu reu rewange atia tichuan Sazek tlang chu marlam panin an zo le ta bu fai le bel le an thom hno nen an rit phian mai sia kong zon chop nen an kal chak fak theilova an mi hliam ho la dim an ngai si an kalna hnuwa chuan grenade pathum an kama Bangladesh sipain an ron kalpua chuan kan lo in ring hmalang an ti ni tlailam chuan luite kama rong an han pola tum bu vui hmuam zong pol an oma ti chuan chaw eite an pe hnu chuan tum bu me in zanrian eya chaw an han ei kham chuan rova chuan kal le arota hetih lahin grenade pok thom an hria kan grenade kam kha hmelma sipain an pal pok ani nge yang an tia ti chuan an kal le ta hetia Mizo Army hovin an bom kam an han ton pera an pok atang hian Bangladesh sipai ho chuan Mizo Army ho zui chu an hre pha hle maya mun dang danga po bom an lo kam theya an tia han kal hmasa ni an hre hle maya ma se sipai an nia ho tu te thu chu I he lovin zom mei turani si an han kal le deuh chu Mizo Army ho grenade kam chu an ton per le ta a han pok le dum mei chu sipai pali panga chu an thi der maya an boi ta hle maya Mizo Army ho chuan Sazek tlang chu marlama zo in zan khoi nan kala dam lo hliam zon nen an bung bel nen an thom hno nen an rit hle maya kal chak po a har hle a jing ni a chhuah chuan rova chuan chol a han rota kan thlang lama luite kama khuan rong then khatin lo zuk bol ula tumbu ve pol po om ula tu man silai kap ri su Bangladesh Army hian minla ron zel mai theya kan om na lai vel an hriat chuan a thalwang atia mi som hi vel chu rong bol turin an chuk thla a an dam lo hliam ho te chu an enkol le a duangin an dim thei si lova a boi thlak an ti hle ni
hati zen zong kha ni le phot ro se